thir tu zong zong ten zawai ka channel tang ka lo lom le cheu wen ka video wa mithin chha te chungchang ka sei don ti la a ang viau nga ama ro chu ril ru lama ei thin rim ol deuh mithin chha te chungchang ne lovin thin kan taksa kan thin entinge a lo chha ti kan hria theyang ti te chuan chelo turin engtiang in nge kan lo in ven phim khorang tiang te kha ka thei pa to pa cover ka ron tum do na a top thleng milong ai thlak sak don nia ama saberin kan thin hi apoi mo em a chu eng nenge ka te khin ber do ti jon motor pakhat nen te khin leila chumia engine apoi mo ber lai angchi kha anita chung tiang buin kan taksa kan thin hi apoi mo em a chu chuanin kan thina natna emo chena pakhat khat lo thlen sela kan taksa peng thrang akang kai fa ta chu rang chuan atopa nunna kan chan pha hial thei ta ni kan chiat rup pha thei tina ni chu chung tiang khopin apoi mo chuan kan thin ina na tho te chu engting ti chuan kan taksa proteins siam chwa na tan te poi mo em a chuan pakhat leya kan taksa energy kan chak dan zong te khang siam tu te le energy alo khol khom na yang chi te at tan po khanin kan thin hi apoi mo em a chuan pakhat leya zun thlum thisen thlum ti meng chu kan thisen a thlum dan zong lo regulates tu lo control tu te a po khanin kan thin hi apoi mo ber te zinga mi pakhat ani chuan ei kan taksa chunga hianin taksa ta na thalo toxic thil ho hi alut tam em a heng thil ho hi tekhina na zu in ti to meng chu mo hi kan taksa ta na thalo tui kan in khan me a khang te kha lo thlifim tu kan taksa atanga lo ifai tu lo then fai tu hi kan thin ani okay chuan chuti chuan kan thin poi mo dan zia chu kan hrato ngai photila chuan kan thin alo chia ani chuan entie kan hriat theang thin a chha ti hi chu mitam takhen kan hralo tlang puya chuan kan lo hriat china chuanin alo severe to alo cheto lutuk anga te kan hra chawa chu ta chuan chi ta chawin doctor panna chang te kan lo hra thin ta ni ole he video tangin kan thin a chha ti ma takatang engte kan lo hriat theang ti karon soima support anga ama saberin kan thin a chiat tir a chuanin eng science nge kan hriat the ti chuan choi tuilo ka tuilo potila poilo chu ni khan ni chau ne lawanga kar ni thum vel choi tuilo nga mo tekhina na ke hianin chau du deuh kalo ne ta ni amaro chu ka thin lo chha khang tianga ka tuilo choi chak lo na ril ro ron om chuanin kha chau kha mu po mu chak to lo khopin ka hne ngoi khang tiang khan om the ni chuan chumi na inzul zui pakhat le chu luak chuak ti ti ang meng i uak chak de reng ang chi te chuan thil han ei po pumin ala por chi alo tia kan hriat lain porto lo por le der to tia anga feeling nei thin kha hang te khan ni le boka chuan taksa te tha te a cher pha the em ani khatia kan lo cher veo chuanin thin hi angai bel theya cher chau ni lovin kan ti kan tha te po alo te ve ni chon sek deuh te po hi chon te tak te an chang thei ti na ni chu chung tiang chu nia chuan pakhat le ange kan ti chuan thin om na lai hi helai vel hi ni ta mo ding lampang pum sir lam deuh khang lai khan sia khang lai khan nia chu alo na thinang han nem deuh pheila alo na zual ani phei chuanin ka thina vung ani tin angai bel theyang chuan pakhat le ang ting ti chuan zan mut hi mut tui lo em te khang tiang chi te kha thin arin le theya mut mut kham lo chau pon lowin mu het lo lutuk ang chi te o zan thum chau ni lo mo kar khat kar ni tiang chi te kha aniang chu chuan pakhat le enge kan ti chuan mi pa kan lo ni chuan mi lo ngai thiamula
educational purpose ani ti khamin lo hrathiamula mi pan ni chuan nutte murte alon aron lian nutte aron lian anga chuan an tilmu te alo te tiang chi te mo hormones lampang thil kha ati boy thea chuan meichia ni chuan an periods kha adik lo abala noi tiang chi te ani thei thin ani chuan poimo le deuh pakhat chu cho po ei tho chuan mut po mu tha tho si amaro chu chaw ngoi engwanga chaw nge ti hriat thei lo khang te ni chuan kan thin awangai bel le thea chuan pakhat le chu khosik chak ngoi anga om si sik chiam ne che bok si lo amaro chu sik ve tho bok si engwange chan hriat lo anga khatia kan om deuh char kan om lo ring ani chuan ama sabberin kan thin hi kan wangai bel the ni okay khang ho kha kan thin achiat tir te to meng chumo atir lama science kan hriat the ho ne kan thin alo chena sa to tiang stage kan lo thlen hona science kan hriat the ho chu engtenge kan ti chuan ama saberin atam zok ina kan hriat lar em mit te hati mit mu avar na lai te chuan taksa te aron eng tiang chi khani kan mungai to nga big takin zu in thin tiang chi te eng tiang ate kan mut ngun to bokang khang kha kan thin achiat to nuwa science kan hriat the chu nia chuan pakhat le chu ei but to deuh bun chana te kan ke zung puya atui I bok lo om thin ang chi kha mizo tongin ka soi thiam chia lo wa min lo hre thiam ula chuan pakhat le condition pakhat le chu futsal field chunga ball but bun loin tlan ta vak tai la khata ke pha vela te ei ke zung pui a hnoi lam vela te tui ne na ei lo bok ang chi kha khang te kha ani ol em a chumi ba ka kan taksa tangin kan thi ol bik em ani tekhinan lebok ha lo not tai la kan hano kha tlemin tin monin normal deuh chuan kan not tho nanin adolo zong hleka kan lo ti pal chuan thi ron chhuak ol em ang chi te khang kha ani thei ni chu achan chu kan thin hianin thisen achwa huna thisen khaltur khang tiang chi kha alo handle ve amaro chu thin a ber kha achia da wang khanin ama ber kha afu lo wang khanin thisen kha ol samtein akhal to lawa chuan thisen kha aput reng ta ni ol sam deuhin thisen kha chuak tiang kha ni chuan pakhat le enge kan ti chuan zun rong ek rong aron dang lamang chu kan zun rong hi pa ngai chuanin I tui fim rong ang te ni thin ta tro khami ang nilovin engnenge ka te khin theng ber ti chuan energy drinks barmaram lama phe chonin shak kan tiang chu hang tiang rong ang chi te chuan pakhat leya phan rong ang chia eng tak deuh anga ron chang the ni chuan pakhat leya ek rong kha chu kan hravek anga gray color ang kan tiang chu mo khang nilovin alo podo phut alo po ang chi tlema milk rong bong te rong tep anga lo eng phet ang chi mo khang ten ni lo le ek alo dum ang chi te ani chuan kha kan thin achia tina ani bokani chuan pakhat le chuan pum hi hetia por ul khang tiang chi kha thin nat na vei patience ten ni tin kan thale thei bokanga pum he te bon lo por ula chuan thisen luak tiang vel te po hi thin thalo thin nan na vei ten thisen luak tiang vel te po an luak chuak chen ni okay chuan ang tiang science chau ni lovin kan lo in ring hlel ta eng tin nge doctor te kan lo in pana eng tiang in nge kan thin a test thei kan ti chuan masaberin thisen na tangin a test thei ta liver function test ang chi te chuan thin tinge thin vung virus ho ka te meng chu hepatitis B C tiang chi te ho kha khang ho po kha thin a thange thalo tin thisen ranga test te ni chuan
ultrasound te CT scan tiang vel tang te ponin a test thea amaro chu heng hi chu a tul dana zerin doctor ten min lo test sak mai tura ngai tai la okay a top te bera chuanin kan thin a chiat lo nan entinge kan om phim khurang ti lama lu ti la kan thin a chiat lo nan chuan do theila ti vel lam ni lovin kan taksa thin a chiat lo nan chuanin thil thau te le thil al ei tam lo kha poimo ve ni chu chu engne nge enzo mang ti chuanin thil ei tam body weights lian deuh mi thau deuh ang chi ten ni chuan le khatianga thil kan lo ei tam chuan thin thau bo ang chi kha om theya chutia thin thau bo chuanin a consequences mo nan na dang sang sang in thlen the ni thin thau bo hi thin chiat na bul pui ber te zinga mi ni wangin thil thau le chi vel ei tlem dewa chuan i mania thau lu tuk nia ka in hriat chuan kema in lak fit ve mai tur ani o kha kha advice ania chuan pakhat le a chuan in chemicals kan lo ei tampal thei thina hriat lo line chu chu marcha tiang vela hianin kan mizo society a chuan tam berang chu marcha phut kan tiang chu hemi a hen tui deuh sia an lo siam sa anga hian chemicals dang dang a lo tel thea khang ho kan lo ei tam lu tuk chuan thinin a lo filter ne zo lo anga chuan ama kha a chiat pha the ni chuan a hret thiam ol em hret sa em zu le sa zu vel khang ho kha in lo thei ram chuan in lo thei kha thani chuan tui te hi an in tamela zu kan kal chau ni lowin thin po hianin adu em ani chuan atop ta bera na china ka soi thin vung virus ho mo khang kha ain kai chon thea b tiang velte c tiang velte khang kha ain kai chon thea thi athan chu thi sena tang te athan chu eile in vela tang te chuan chil tiang vela tang ten an kai chon the ni khang kha invent film khur te po thani okay khang zong kha chat tan tir vela kan hriat thei sign te le kan lo chato lu tuk nuwa kan hriat thei sign te le entinge kan ven film khur dan ti atle ma zong karon soi thei te chu nia chu he video tangin hlok na in don pha nge ka bai se ya in lo dong pha te ni chuan like subscribe ti te kha le chuan comment te po kha in lo ti thei nia next video akan muleng kalome